Lalpa zainah hian Lalpa kan fak a che. Lalpa YouTube kaltlang i thu helai chapter atang ka rawn puan chhuah ve te hian awmzia nei sela ka ti a ni. Lalpa tunah hian helai ka unaute ka thiante nen hian Lalpa Nangmah kan pawl leh dawn che a nia, ropui leh chawhmuin chang la, Lalpa khawvel a changkang a, i thu te pawh YouTube kal tlengin kan puang chhuak thei ta, Lalpa a takin inkhawm huk hukin kal khawm thei lo mah ila, kan hnenah Lalpa rawn inpuang chhuak ang che, kan thinlung te chu min hip sak la, i lamah min hip rawh Lalpa Pathian tiin Lalpa i Kraws ram chu Lalpa kan rawn hnaih zel e. Khawngaih takin i chhiah loh te min tanpui a, min tichaka min awmpui min kaihruai turin i Fapa Lal Isua hmingin kan rawn dil e. Amen. Bible chang pakhat kan chhiar tiang zain chu rilru a lang deuh tlat mai a. Chanchin tha Marka ziak bung 16 chang 17 na atanga chang 18 zawin kan chhiar ange. Marka bung 16 chang 17 atanga 18 zawin Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang. Tin, heng chhinchhina te hian ringtute chu a zui zel ang. Ka hmingin ramhuai te an hnawt chhuak anga, anga tawng thar ten an tawng anga, rul te kutin an la anga, thihna tur pawh in mahsela engmah a ti lovang. Damlo te chungah kut an nghat anga, an dam zel ang, a ti a. Kan Bible chang chhiar te Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan an dam zel ang tih kha kan hmang ang. Marka bung 16 chang 17 atanga chang 18 inkarah hian ringtu te nena a thil thleng tur leh awm tur hi a sawi chiang em em a ni. Lalpa ringtu chuan ramhuai te nawt chhuak anga tawng thar te an tawng a, damlo te chu kut an dam zel ang. Ani nang kei ringtu hian damlo chu kut ka ngah hian an dam em? Damlo tin ti dam an mamawh a, ringtu kan in a khuai nge a lang thin le, ringtu chak lo tak hi kan va tam awm em ka ti thin. Rul te khutin an lang a, engtin mah a tilawng thin tur pawhin mahse ti tlat mai ni. Mizo fa chu tiang chu pakhat chiah ka hria Pu Chawngkhupa kha ni, a ropui ka ti. Pu Chawngkhup khan rul te pawh kha a lo man a engtin mah a ti lo, sakei te pawh kha an pui a engtin mah an ti lo. Lalrin ni kan va nei chau em tih Marka hian a lang chiang leng ka hria ka zak ngawih ngawih ni keimah pawhin. Lalpai ka va lo beisei tlem thin em tih kin ngaihtuah chu ka tlawm ngawih ngawih a ni Zainah hian. Ani ringtu tih Lalpan hnehna min pe a, thihna tur meuh pawh a tih si chuan Lalpa kan ring a, Lalpa rinna kan ngat tak te chuan e Covid pawhin min ngam dawn lo tihna a ni a ni tih a lang chiang a ni. Rinna hi a pawimawh em em mai a, rin hi a harsa ve mihring kan nia. Mahse Petera te pawh kha mihring an nia, mahse mihring a nih thlarau thing an khah chiah chuan a hlimthla ah pawh khan mi an dam a nih kha turu. Kan hlimthla in mi an dam ve em? Ka ngaihtuah thin a, hla pakhat, hla tu pakhat ka thinlung a lo lang a ni. Kan zin kawngkhuar te kan harsa an tawk mai Lalpa'n chuan vanram a chang thin tih hi a dik ka ti a. Kan zin kawng an khuar chang te leh mang an chang te kan nei thin a ni. Zenah hian damlo tan kan tawngtai ang. UT pa damlo te in lo awm a nih pawn inna zuar ang kan tawngtai chhung khan inna kha lo khawih la i dam dawn a ni. Rinna kan tawngtai chuan rah dawm tak a chhuah fo thin a. Engati Lalpa hi kan hnenah a inpuan loh bik ang minung Pathian a ni lawm tru. Ka ngaihtuah thin a. Tawng thar ten tawng a te tawng thar eng tawng nge ni aw tih ka ngaihtuah a. Tawng hriat loh hi a ni thei mai ngim le u tih te ngaihtuah mahse hmana tanga tawng hriat loh chu awm a ni tawh bawk si a. Ka duh ber chu mi an dam lo an na an mang ang em em a, an natna lai an tawngtai dam nei chang se ka ti thin. Chu chu ka duh ber a ni. Lalpa hian damna awm a ni tih ka hria, keimah pawh chu ka damna a nia. Min chawisangtu Kraws hi ka chhuang a ni. Kraws Kraws thu chu boral mek te tan tan chuan atna a ti a. Pathian chibei buk te pawh tunah chuan kan lo that chhe ta hle mai tih te ka ka ngaih rilru a lang a ngaih ka ngaihtuah a. A dik in turu kan taima lo ni turu. Pathian pawl changna reng reng nei loin Satan in kan thinlung a awp bet thin a. Hei ka sawi thin YouTube ah te pawh Pathian thu ngaihthlak tur te a sermon tha tak tak te a tam mai. Chu ai chuan a thanthu pasal tha tih mai mai te kan han tuipui tlat thin te hi chu a mak hi ka ti thin. Tam tak en an ni. Vei chu ka nuih za khawp mai a, kan thiannu ka khum bula mi nu hi a ti ti tlai kan inkawm a. Nurse chu an fel ka ti khawp mai. Ka khawih peih lo tur leh ka ti theih lo tur hi an ti nasa khawp mai a ti. A ropui kha ka ti a ni. Ni e, a ropui ka ti. Amah kha a la insawi sa zui nghal a. Ka chhiat ve teh reng anian ka ten chhe zek asin a ti a. Lalpa hian maw mi a buatsaih tawh chuan ten hi a sawi hlei theih tawh lo a ni. Hei kan nurse pawh kan hospital chuan eh nurse tleirawl te te naupang te te an nia patling patling nutling pui ek te luak te an khawi a an ten ve ang ka ring. Mahse Lalpa khan an inpe a, Lalpa an inpek na na chuan Lalpa na hmangaih te kha chu an inpek chu a lo hmangaih ten lohna kha a lo dah ve nih chu. Chutih chuan Pathian thu pawhin min a a chhiar a chhiar a zawn hmuh a chhiar a chhiar na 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 chuan a awmzia Lalpan a hriat tir thin. Keimahni inkhawihna kan luang ral tawh a tru tunlai chuan thihna te lo thleng nasa em em a kha veinah ringawt pawh kan hospital ah thihna a thleng leh a kan u pasal boral a ni a, kan hmelhriat ve a ni. U Peki eh amah bulah pawh ka ti a, U Peki zaithiam a ni a, Rochan ka nei lo khawvelah hian min siamtu Rochan ka ni zawk tih sattu kha a ni a, ka inhre em em a, min duhsak em em tu a ni a, pawi pawh ka ti. Engtik ni emaw chuan keini pawh kan la thi ve ang a, chutah chuan Lalpa ringtu kan nih loh chuan a buaithlak ang. Lalpana sawi dik khawp mai mahni khan ramhuai tih buai deuh reuh kha a lo kal a, a mang ang a nih chu. Ama insawi dan takah chuan hetia ka mu hi a ti, ka thlarau hi hmun dang ding ka va kal thin a a ti. Chutiang chuan ka awm thin ka lungngai e a hlawm ka ti a. Ka tawngtai nasa ve tawh a, in tawngtai tir em ka ti a, aw in tawngtai tir thin engmah ka ang thei lo a ti a. Ani chuan kan tawngtai Lalpa beisei phawt ang Lalpa hnena min pe ngei ang tih hi lai hmunah ngei hian kan tawngtai sak ta a. Kan tawngtai nu chuan ama sawi dan takah chuan tawngtaina khatia kan nei sak lai khan Lalpa ropuina ni suh aw kan sawi dawn ni, ka hming mawina ni lovin Lalpa chauh ropui rawh se. Tawngtaina kan nei chu A tlu ta tawp mai a, eng nge awmzia pawh ka hre bik lo kei pawh keimah hi Lalpa hei min awmpui a ni tih ka hre chiang khawp mai a, hlauhna reng reng ka nei lo a ni chu chuan ta chuan alo chuan alo tho chhuak ta, engatinge inhlan thiam Pathian hian inhlan rawh aw ka ti a, nangmah kha inlan nangmah kha inpek tak zet a ngai a ni ka ti a, ta chuan a nu har chu a sawi na chuan U Dawngte tih hian min bia a tap nghal zawih zawih mai eng a ti nge aw ka ti a tah chuan sawi rawh le Lalpa ropui nan ka ti a tah chuan khatia i kut i phar a min tawngtai khan a ti keimah hian eng deuh i bial eng bial hi a lo thlawk lut ni ber hian ka hria a ti chu chuan keimah awm hnathawh chu a peih u a ramhuai chu an tlan chhuak ta a ni. A ti a inhlan ta. Vawiin ni thleng hian Lalpa hnenah a la tawngtai a ni. Chutiang chuan Lalpa kan rin chuan thil tih theih ni ringtute Lalpan min pe tlat a ni kan kutan a dah ve a ni chu. Chu Lalpan min pek chu hmang chhuak turin min ti mahse hmang chhuak turin keimahni zawkin Lalpa hman thei loin keimahni chuan Lalpa duh lo zawng te kan ti a kan lo dai kal leh thin a ni chu a ni lo lamah kan peng leh thin a. Lalpa hman duh reng si, Lalpa hman tla loin kan awm tlat thin a ni chu turu a pawi khawp mai. Abraham Pathian Isaka Pathian chu kan Pathian ni a, Pathian chu a inpuan chhuah chu kan hria Abraham hnenah pawh khan i fapa hlan rawh tih khan a fapa mal neih chin kha hlan a ngai tlat mai. Ani Abraham nen a tiang khan keini min ti ve ta si kan lan phal ang em? Chutah chuan Abraham chuan an kal ta a fapa chuan a zawt ta ngei mai. Ka pa khuiah nge har chem leh mei chu awm a, thing te pawh awm a, khawnge har ral tu Lalpan a ngaihtuah mai ang. An kal zel a fapa chu phuar bet ta. A neih chhun liau liau vih lum a tum dawn lai chuan aw hre ta Abraham kha naupang engmah ti suh tiin an hawi phei a. Beram a ning ka hria a, ki thing a a lo tang kha maw ta, chu chu naupang aia hlan ta a ni. Chutah chuan chu hmingah chuan Jehovah Jireh tih a phuah ta a ni. Lalpa tan kan taksa te keimahni ngei kan inlan hian keimahni tan in hlawk a lo ni, keimahni kan thi dawn reng reng lo, Lalpan a ropuina a puang chhuak thin zawk a ni. Tum kha chu Rasi veng Pressure Worship ni kum hmasa hmasa leh kha ning ka hri hmasa leh zawkin ni thu ka zu sawi ve a. Chutah chuan lo hawna tur hi motor hi kan ngaihtuah ka mang ang a ni, engtia taxi kan hmang dawn nge an service tawh awm si aw tih ringawt khan ka buai a, a kei hi ka buai hma ve a. Tah chuan inkhawm kan han bang chiah chu U Zarmawia nen hei a min sawm a, hei ka u te hetah Christian Hospital Serkawna nurse ka u te pahnihin Ka u ve ngawih ngawih ka ngaih min buaipui em em tu uang ka ngaih ten min hruai thla a tah chuan tah chuan ka tawngtai ta lalpai te kan uang ti ngaihtuah ta awm mai rawh ngai chang rih mai rawh tia ka dawng ani chu ve ina tah chu ka thu vang vang a thingpui kan ina a thingpui in kha a sa ve ang reng bawk sia A min lo chi bei tu kha an lo awm ve nek nek bawk nen khan ka intih bawk ka hawt ka kawr chu ka haro ta thak mai a sa kha sawi ngam tawh a ruk khan sa ka ti ang reng khawp mai a a sa han tia han thin chi khan tawh si lo ta min lo chi bei bawk sia a Pathian vang a nia chung te pawh chu a nula te tleirawl te tlangval te ka thalai pui te i challenging udawng te min siam khawp mai thusawi hian ti khan lo ti ve ka lawm khawp mai a ta chuan ta chuan lawm kan thu rei lo te Kohhran upa lo kal a, pastor lo kal a, TKP mi te lo kal a, kohhran mi te lo kal dawng te engin haw dawn ka thlah hawng che saw motor saw a ding teuh mai a tah sawn ding teuh te han pawr sawm vel kha sawm sawm vel kha ning ka hria ai tam pawh ni mai thei ka chiang lo a a ding a i duh duh nah sawn lut rawh kan thlah haw peih reng che anian ti ta mai chu tah chu Zio Zire Lalpan a ngaihtuah ang tih lo thleng tawp mai ni Lalpa i va tha em. Kan din ngam hian Lalpa ropui thin. Chumi ka thusawi zawn zat pawh chu ka khua sik a, ka khua sik kha 103 a ni. Lungchhe ngaw kan rawn tlan thla pawh ila sik ka la khur deuh der der a. Biakin kan thleng a, biakin ah pawhin ka la sik. Lalpa i te thu ka sawi thiang leh Lalpa ringtute chu an dam lo chu ka nia, an dam zel ang keimah leh keimah chu ka kut khi ka innghat a, ka intawngtai ta tawp mai nih chu. Tah chuan ka thusawi hun chu lo thleng ṭep a, ka sawi dawn ta. Ka khawsik zawng zawng chu a mak khawp mai. Vei leh khatah khan a ei ka ren kal ang deuh hian ka awm a kei mai. Ka ei tla mam mam ta, ka lo lum leh rih rih ta. Ka kawr ka hak te kha ka phel a tikhan lawm takin mipui hmaah chuan Lalpa ropuiin an thu ka sawi ta a ni chu mawle. A va ropui em. Hnehna min petu chu Lalpa i ni. Chuvan zainah nge tunah nge khan nangmah pawh i natna mawi awm leh pawn dam lo, natna chu thuneihna Lalpan min pe a, natna hau thina te kan do tur ni, natna i khawi atang lo chhuak nge set a thil tih theihna a ni. Chu chu thuneihna Lalpan min pe a, dam lo chunga thuneihna, natna chu ramhuai chunga thuneihna te pawh a ni. Tum khat leh chhilai hian keimah chuan ka tawngtai a. Ka YouTube ah ka thian teuh kha in hri anga keimah chua zaina ka tawngtai zan khan zawh te in awm khawp hian lo ngiau cher cher mai a ka ning khawp mai tawngtai lai han min han vawm leh ngei na ka awm tawh si lo a ka a tan tih kha chu ka hlau ve deuh lek lek a an tih deuh nger nger ta khan chuan a kalsawn duh bawk si lo a ta chuan Lalpan thuina min pe lawm leh i mang rawh thuina kha tin Lalpan min hrilh tawp mai ka thinlungah han chiang lutuk mai hian tah chuan ka va chhuak ta a a la ngiu reng a ka hau ta ngawi la kal la ngawi la kal rawh tin thu ka pe a a mak khawp mai a ngawi a kal phei vang vang hei lamah hian a mak ka ti khawp mai Chutiang chuan Lalpai thil mak tak tak te mite ka lian pui pui lo mahse keimah hian a rinawm zia a lantir thin a ni. Chuvang chuan Lalpa kan rin a pawimawh khawp mai le. YouTube mite leh helai ka thiante in ngui tlat mai thu tak tak mai si han sawi nge. Zan khat chu tan keimah chuan ka tawngtai a, sawlai kawngkhar bulah sawn light ka off vek si a tiin ka tawngtai a. Tah chuan hmeichhe pakhat hi lo kal pei a, sawi sawi a thu ria mei tal hi talh ni thek. thek mai a meizial kha a zu a. Chu meizial kha a zu tui ang reng khawp mai a. Tah chuan kei kha ngawiin ka thawm kha rin teh phone kha a be pah bawk si a. Kei lah kha ka va lir phei zel a. Tah chuan a ka thawm kha a hriat kha ka ring ve a, a lo hre lo aniang. Kawngkai kan nam hawng tut mai chu maw a lo hawi chu a var pap in ka hria mah kha a hlau lutuk kha a let tawp mai in sawi ah sawn. A ka nui dawn chuan ka khawngaih deuh reuh bawk si. A a hlau lutuk kha a a deuh vek mai ni. Kawngka kan hnung biakin lo chhuak kha ka ni sia. Tih theih tum hrim hrim kal pawh ka ni bik lo. A lo hawi phei chu a van pap pin ka ri a hlau lutuk oi ka nu tih leh a let thla ta ṭuk mai ṭhut pa aṭang khan tah chuan ka ngaihtuah ta. A hlauh hlauh a hlauh teh reng reng khan kei lah pek chuan ka pi mei zel zu kan phal tah hian nge mei zel zu te ka la hau zui leh nghal a kei lah ṭawngṭai zui ti lo chuan hau tih lem ah khan ka hrilh a. Chuan chuan tam tak chuan biakinn kawt te hi ka han sawi duh chhan chu Khawi biakinn pawh hi kan zah tur ni, a in kawtah hian meizial leh kuhva te hi a theih hram chuan tia ei loh tur a ni. Pathian biakinn zawn hi kan zah tur ni tih ka rilruah a lang lian em em a ni. Chu Lalpa'n damlo te hnena thu a sawi chu ti dam i ni tawh tih hi a ni. Kan rin phawt chuan Pathian ropuina kan hmu ang. Chuvangin. An dam zel ang a tih angin Lalpa ringtute chu eng pawh ni sela an dam zel ang tih Lalpa min ka sawi ngam a ni. Lalpa rin a ngat la, Lalpa chu ring rawh, thil tha ti la, he ramah hian awm la, rinawmna um zel rawh, Lalpa chuan lawm bawk rawh, tichuan i thinlung duh zawng te chu a pe ang che. Zainah hian Lalpa i lawm zel ang u tiin kan insawm e. Kan thusawi leh kan Bible chang chhiar te Lalpan kan zah atan mal min sawm sak rawh se. Kan tawngtai ang e. Lalpa helai hmunah YouTube kaltlang tea thuchah tawi te kan han puan chhuah ve tak tih a ngaithlatu leh a lo thlirtu unau te hnenah inpuang chhuak ang che. Lalpa kan mamawh che kan duh ngawih ngawih che kei chuan kan fak zo lo che. Chawimawi tlak Pathian fak tlak i nih te hi hre reng a Lalpa he YouTube channel a kan tihchhuah thin hi tihchhuah zel a nih theih nan i venhim leh i awmpui nei kaihhruaina kan dil a, rim te min pawm sak turin kan Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.